Hello guys. Ole, vui na chuan kan WhatsApp man hi kan WhatsApp he kan mi biak te hi kan chung te na an en theilawa an hu theilo dan a da dan kha kan sei do na hi kan thian te mo kan chung te mo ina kan WhatsApp an lo check pal po a an share lawa an hu lawa da dan kha kan sei kan zir ho do na ni hemi tu hen chuan WhatsApp he WhatsApp pa ngai WhatsApp Messenger he in hang theilawa WhatsApp pa ngai hi man theilawa chumi ni man thei ho te chu kan sei don ani ole chumi ma chuan ka channel te min ran tlo saka min ran view sak tu te chunga lom thu kan soya min ran tlo saka min lo view sak ta sa sa ka channel te min lo subscribe sak ola like share comment te min lo ti sak ola kalom te ang ole WhatsApp pa khan lut ola ti hian alo ni ta hemi man tur hian chuan kan WhatsApp hi FM GB mo WhatsApp dang kha kan man nga ya WhatsApp ba ngai kha kan mang thelo ta ne FM WhatsApp te GB WhatsApp te le dang kha aman thei ta chu internan mi kan mi bia ka hi kan chung ten na lo en poni se an hu lawa an share lawa da kha kan zir do na hemi he helai mi he kan da thadon ta de kan da chinang hi kan da that chuan hi ikhrian nu ikhrian pa in mo hi WhatsApp pa alo lu pa la lo check point in biak na zong kha hi helai a hian chuan eng ma om lem no po a hredon no ta ni ma se na ma chuan i du thu nge in i da thadon ta a hian i click charanga chuan he telai a hian helai mi he anita a helai a hian hai chat ti ne hi chu archive na mai khan ha archive fo chu engma ni lova mi dang pon an lo hu vek theya ni khamini awang khan archive a khan chuan engma alok khom thei do ta ni tu na mi hi chu hai chat anita ni kan hai ton ta ni helai mi hi in hetang chuan ti hian i kan du password kha kan da thaya adu chuan patran pon kan da thaya kha ada i kai chu ka siam to wangin om he siam na ngai lo wa nang a siam voi khatna tan chuan helai hian voi hi fail kha password ta in siam ni chu voi hi fail password in chu ta ngai do na chuan patran in siam don pon voi hi fail confirm to kha ala ngai do na chu mi wangin voi hi fail thara voi khati tan chuan in ti ngai don ta ne kai chu ka ti to wangin nei ti hian alo ne ta hemi hi induang zanin password te mo patran mo kha pin ko te mo kha in siam thei ta in siam zong huwa hian helai na chingami thil da khom na kati kha tu a om te lo ta ni ai lo song ko ni ula om lo ta ni kha khongai alua khongai om kan ti chuan GBMO FM WhatsApp emo chau na han thei kan ti kha khamini khan chuan he te lai hian i WhatsApp ti omanga in ming in ta lo ni chuan
WhatsApp ti omanga sumia chuan in hing in ta ani ro chuan mi in hing zona hian in click don ta ni helai hian ti hian i pin code patran password ti vel kha ran lang don in siam dan na sirin chuan mi hi in hong don ta ni hei ti hian helai hian lo om ta ni hi lo ni ta a ni china i kan hai chat kha mi hi i phalna lo chuan i phalna lo wa i hana ni lo chuan i tu man an hu sak thei don lo cha helai an lo click remote adi pon i password i patran i pin code i shil lo wa nang man i hong ani lo chuan tu man an hu thei don lo ani kha kan du bik te hai chat ta da dan ani a in lo hang tangkai gi ka bai se a in lo hang tangkai a in lo hok pui te ni chuan ka channel te in lo subscribe sak zel burin kan som hal chuan ye